internet a thil chahsual fe te nang pakhat na hepa hian et pakhat atanga a hmu sneaker nal tak chu a cha ve ngota a thil cha chu a ron thlen meu chuan a sneaker cha chu a ti sual chiang hle hei hi abun china alanda na ni a in thir vet hle ti ngai na bak a omlo cry top mai lo chu pani na mi pakhat chuan no alanda na moi tak mai atui da temperature ang zela danglam thei a cha tui a vo viau chuan rong thimin a in thlaka tui alum pon no rong chu a in thlak tur ani a ma se ano cha a ron thlen chuan no rong in thlak thei chu anawa thalak bel mai lo ni in company loss pathumna hepa hian et atangin iphone man tlom tak amu fuwa ti fu in ti takin a leingota ma se a thil cha a ron thlen meu chuan iphone lem do kan anga siam a ron thleng dai mai hepa hian t-shirt a milem nal tak in print chu a cha ve ngota a thil cha a ron thlen chuan hetiang tiat lek milem in print ani dai mai mei che pakhat chuan tv fakna tangin chhuat pha lian nal zet mai a mu fuwa a cha ngala ma se a thil cha a ron thlen chuan chhuat pha te chi a lo ni reng mai an wa hanin bum chiang tak nang ni online a thil cha swalin nei ve to em soi ho leng